clear tu lenga thatu te chibai kabu ka chu Portugal chuan kumin FIFA World Cup an group stage game ni na tan Uzbekistan an ma chandona match hi na tu zan jun ni som ni pathum dar som le achen via me pui sing sari chuang len na Houston Stadium a khel aniyang rampani ta tan game poimo tak mai ani dona knockout stage in hlang kai tum Portugal tan nena chana point thum hlo chua a poimo ang chia in point khat ma la hlo chuak lo Uzbekistan lam tan po tlom non chuan kumin FIFA World Cup mang tha angai dona wangin point khat tal nena stadium chua san an tum dona ni Portugal le Uzbekistan te hi group ke om an ni a kan thria tangin Portugal hian an game masabera beisei lo tak main DR Congo anin ne tok puya Uzbekistan lampo South American ramtha Colombia laka sithum sikhatin an lo tlom ve bokane chu tiang chu ni a rampani ten kumin FIFA World Cup a bul an tan thalo ve ve a chu wangin rampani ta tan tho chua a hun to a abik takin kumin FIFA World Cup a fans nga tak mai Portugal tan ngat phei chuan chet chual non a thiang lo tluka ngai ane Ronaldo le thian te hian Uzbekistan laka point thum an hlo chua nge yangai chu tiang ani lova DR Congo laka an khel ang maya khela anin draw emo an tlom emo ani ngat chuan apoi thui thei don ani Cristiano Ronaldo le athian te hian kumin FIFA World Cup an group stage game nu nungbera Colombia an ma chandona FIFA World Ranking tharber kha latest update kha in lo en ani chuan Colombia hi som pathum na ne Portugal panga na ni a Colombia som pathum na chu wang ram pahni te in bei tok viau tur ngai an ni Colombia chon tu tenge khel tu tenge om kanti ani chuan a masabera kan soidu chu Luis Diaz ani Luis Diaz chu kan thria a Bayern Munich forward ani a season masa khan Bayern tan goal som ni panga le assist voi som pakwa zet mai a thok chuak ani chu tiang khopa player tha forward lo om chu ni a kumin FIFA World Cup ani se goal le assist a thok chuak le der to ni ti chuan Colombia hian Luis Diaz baka forward thatak mai Luis Suarez an kol boka tunge ni kan ti chuan Portuguese club tha Sporting CP striker ani season masa khan Sporting dan goal som thum pariat loi mai akhunga season khada goal som thum pariat khung thei striker chu striker chiah ani theilo hrim hrimani ai assist nei te nena kan belkhom ani pheichon goal som nga don a thok chuak ani chu tiang chu ni a tin anni pahni ba ka hian James Rodriguez te Crystal Palace defender Munoz te Spurs defender Hlui tuna Turkish champion Galatasaray tana khelmek Davinson Sanchez te po an omani chu wang Colombia hian chelo khop maya Portugal tan po pong zuam ngot chi an ni lo ni country a DR Congo laka Portugal in beisei an phak lova Uzbekistan laka an chesual non le ani ngat chuan an group stage game nu nungbara team tha Colombia an ma chandona pressure zong nen Arsadon akhirtal donane chu wangin Portugal hian knockout stage an lut du tak zet ani chuan tho chu ahuna naktu zana Uzbekistan an ma chon huna point thum an hlo chuak nge tur ani top mai ne Portugal squad that zia kan thria a an midfield line ngat pheichu lo soi to thina PSG UCL a zona choi pui thei Vitinha le John Veste an kola Manchester United captain Chovera League Traber Premier League chuta player Trabera than season mang Trabera than Bruno Fernandes an kol bokane aran theu neu lo zia chumo ma se enge thleng Portugal tan kumin FIFA World Cup an game masapera beisei an phak lo ngal phot maya DR Congo ka khan club lama an form an khel danang kha an khel chuak zo hlol lowani midfield a ball anin pekwal na sa a possession a chon an sang reng bokani ama ero chu omzenei lo a himchina in pek kha tam maya
forward pass dead ball kan ti technical pass kan ti ang zong kha hmu tur a om mang lo ni Manchester United tana Bruno Fernandes tholok thin zia a chan siam chuana sat zia kan hria a amma ero chu DR Congo laka khan minute som ko chungin chance vai khat ma asiam chuak lo ani a chan siam ma sak ber kha injury time 90+2 minute ani chu tiang khop chuan Bruno Fernandes ba a khel thalawa beisei a phak hlol lo ani chu tiang chu ni a forward lamani se Cristiano Ronaldo chu kan hria a kum somli pakhat upa ani to a awang lai a pel na sa to ni ama goal fight turin a chak tok to lova chuti rual chuan striker ani ang taka a hna chu goal khung ani a chumi kong a chuan tun din hmuna poni se a thaberte zinga mi ala nie ka ti ve tlata chuti rual chuan soitongin a kumlamte a wai khato a speed te a dribbling te a thatok to lova chuta tak chuan pui angai ni ti chuan Cristiano Ronaldo pui dan thaber nge kan ti chuan chance atam theyang bara siam sakani mai chance a hmu chung chuan ala khung don chance a hmu lo ero chuan ti thei anei tam lowanga center forward ania a hna a ti tur a rol chu goal khung ani chu wangna masapera chuan chance a hmu ngai tun din hmuna top striker kan ti Erling Haaland te po chance an hmu lo chuan game tluanin an nil maya Haaland aniemo Ronaldo aniemo striker dang an niemo goal khung tur chuan chance an hmu phot angaya ti chuan chu chance siam chhuah chu an teammate te ti turani Portugal game masaber kha kan en ani chuan Ronaldo khan chance tha tia soitur a hmu lo ani half chance te chu hmu ve a ma se goal convert na chance ka achhi ani an midfielder pathum ten midfield a ball an in pekwal vaka apoi mozok chance an siam chuak thei silo wing lama khel Bernardo Silva le Pedro Neto ten beisei an phak lo boka ball cross an ron nei theirova 1v1 ani se an thabok silova Portugal nor kha anna hlol lo ani tin an head coach Roberto Martinez khan eng ang game plan nge anei ka hrelowa amma ero chu playmaker thatak tak Bruno Fernandes te Vitinha te John Neves te ho an omreng to laya playmaker dang Bernardo Silva alutir le tral kha a fulo in ka hria a chuai chuan tlema direct do leka khel thei 1v1 a tha ball drive lut thei kha Portugal ma mo zok chu ani in ka hria a team ti balance tu tan po a tha zok in ka hria ni engponi se DR Congo ne na anin hne tok nuin Portugal lamin selna an tok na sa ma social media troll an hlo zui ngal bokane tin Ronaldo chungchanga John Neves kam thla dan pokha kan hria a Cristiano Ronaldo player dang te nena adang lam lo thu le team tran pui tura player pakhat lo om ve mai ani thu asoi ni kha he kam thla dan Portugal legend le Portugal tana thil ro pui tam tak lo ti to chungchang asoi dana wang hian selna le zilna po na men lo atoka followers pa makta duai tel fe achan ane he thil thleng khian an team chemistry an tho ho na an in pum khatna ati chiat mai po a hlo omane amma ero chu tiang chu thlen ka bei seilova a chan chu world cup khel an ni a buaina in hir ngo na nei a hun lo ani chu wang chuan tho chuanan in siam thatnan alat lai lova an in siam thange ni ti Uzbekistan laka an lan tir po atul don ani le engponi se hetiang hian Uzbekistan an ma chon huna Portugal starting 11 duraka du kan rem chin anga goalkeeper Diego Costa ni se defense hian center back pahnia Ruben Dias le Gonzalo Inacio te ni se DR Congo an ma chon tum khan Roberto Martinez yan aron bench ve maya kha enge chan ka hrelowa Uzbekistan laka hi chuan anni pahni in kophi ka hmucha ka ni ti chuan midfield lai pathuma hian Vitinha
John Neves le Bruno Fernandes te tho ronding le sekati a kan hria a an game masabera beisei an phak lova ama ero chu game khat chet fu lo wang maya lo mu that lo ngal ringot chu a fuin ka shelova baka anni lo hi Portugal hian du thlan tur thazok midfield a an nei chuang lo ani ti chuan forward lama hian a masabera Cristiano Ronaldo ni le photse left wing lama Pedro Neto ni to lovin Rafael Leo mu achak om kati a chutiang thowin right wing lama po Bernardo Silva ni to lovin Francisco Conceição kha mu le achak omin ka hria engpon is Uzbekistan laka Portugal in game thatak an khelto ka beiseya point thum nena stadium an chuasan ngei po ka ringani team tha an ni a ram tha an ni a khovel huap po fans nga berpol an ni chu wangin ma takan tlak chuan football fan hrim tan thil lom anin ka hrelowa he World Cup boruak choi nung zel tur ti nung zel tura knockout stage anin hlan kai hi kadu pui tak zerani tin thil pakhat Cristiano Ronaldo takin goal khatal ka beisei boka player dang Leo Messi Kylian Mbappe Erling Haaland Harry Kane te hoin goal ni thum an khung to laya lo all ring big kha a fu lovin ka hria a chu wang chuan rilu thar beisei na thar nen ashu to turanga yang o le atop lam nei don ta ila rampani ten game hunom tak min hlui tura ngai ila soitongin Portugal ang thovin Uzbekistan lamtan po game poimo top ani ve don thova chak ai po akoto pa chuan bob bal lok khopin atangam ani chuan he Uzbekistan team hian beisei tur chete an la neya chu beisei na ti hlotling tur chuan an tang dona an fight ngei don Portugal laka hian point hlo chhuah an tum dor ani chu wang chuan kan beisei lo do thil te po athleng ve thut theya game hunom tak beisei phot mayang o ti chuan comment section a khan score in lo predict don nia le ti khan tun tumatan chuan kan du tok le phot mayanga kan video te tha intia bengwar thlak inti ani chuan lo like kula kan channel hi in lo subscribe book don nia thir tu le ngai thatu te in zawai chunga thilung takin lom thu kan soya in khel en nuam vek ule